Awle, tukin zingah Pathianin hun tha leh hun dawm in pe a, hei vawiin ka hna kan tan leh dawn a, ka pa ten ka lut phawt dawn a ni thin aw e khai a lum hle mai sunblock te ka inhnawih ve vang hian a ti lum leh zual bik a. Ka pa ten a ka lut dawn a, mahni pawh anga te a rawn a rawn zawr lo leh a rawn ti a, nia ni hnih khat khan awl hlawk zawk kha nia pawi thin khawp mai. Eee khai khatiang kha kan ei peih tawh lo. Mahnia u tei bulah. I rawn kal zet zet duh tawh si lo a. Aww chu ka pa maw ni hnih khat kha chhang an siam tha si lo a, ka rawn kal hlei thei lo min ngaidam rawh. I beiseina ka ti thlawn a, ka tih pal a nih kha. Ka tui tawh si lo a. Awi awm lo em mai. I bu bang lai ka rawn vlog leng chu ka ti ning a ti e chaw lu lawih nang e. Pawisa nawi kha min neih sak ve tawh rawh a nawi a bui thla em mai pawisa pakhat mah ka lak lo a ni donut pawh a awm a ka pa kha donut chi sawm nga man vek zanga man kha la tawp rawh zawai kha. Lang ve la a aw hei u hriati ni hi u RS a nupui a ni aw khi kal teng teng mai. Chi thum ni kha a tung leh a tung leh donut leh a bial a bial khan min ken tam tir a bial khan maw. Tam lovang ruam hi teng chauh ni kha. Pakhat pahnih pathum pali zahnih man. Um. Min dawr tam le hle mai ka pa in e khai ropui thin e. A a chawi lai la ka lo nang fu lova mukbang mukbang kha. Ipin a rawn a pum ta cha chu ka nia maw. Um. Ipi duh tak te khan maw. Um. Ngatinge tunlai chawl ta mi ka tia vawiinah kan ti dawn a tia kal e. Awle aw hei pawisa ka dawng tawh a ni a lawm awm e eh khai kan chawl hahdam lawk tawh nge pawh a lum duk nang hi chu pa awm mai mai thil pa taima kha ni hrim hrim a awle hei in kan hmu em. Ka per mawi te in an sak thar a nia tuna kan vlog kual lawk a ni hi aw a ropui khawp mai hei an ti nalh bawk sia eee khai e khai a chhung ka lo en ngai lo a hei helai hian hnathawk te an lo awm a step chho te a awm a hei tah hian umm a nuam khawp mai changkang bawk a hei hnathawk te ho hi lunglei ram thar lampang deuh vek an nia. Mi fel tak an ni. Umm inchung te chu an fang tawh lo mai ang ka lu ti hei ang hei step chho te a ni. Hei lampang chicken lampang hi a ti nalh riau mai ka ring a umm awle an lo ti lang zuai anih kha awle tihian kan kal zel a kan zuar chho zel a hmingin pawisa ka nei hrih lova lo ti leh bawk sia tiang an kal mek a ni aw hei ih ka youtube channel a hming ka lam thin te leh ah hming ka lam thin te hian lar an khel ve ngai lo va mi tha leh min hmangaihtu hlir Pathian min pe a kei pawh mi lar ka ni lo va tumah hi lar khel kan awm lo a ni mi tam tak chu. An lar duh vang te chuan sum leh pai tam tham tak an lo pe pawn mai thei. Mahse a ni ve lem lo ni. Inrin ang leh kan ngaihdan ang rawng taka thil kan kalpui hian mi rilru kan tina thin a, Kristian nun nen pawh a inhmeh lo. Kan Mizo nihna society nen pawh a inhmeh lo. Chu chu kan hriat chian hi pawimawh ka ti a. Ka fans te ka thian ta hi. Ka thian tha te ka tana min hlu tak tak min tangkai tak tak te an nia. Anmahni ka zah thin avang hian ka bye bye mai chauh thin ni tih kha min hriat sak ula. Tumah hi lar khelin ih lar khel kan awm lo ni tih kha min hriat sak rawh u. Mi rilru chhia, mi rilru dik lo, mi rilru kawi awm dan ni tih kan hriat chian a pawimawh a. Chu chu a kan lo hriat chian tan kan sawi nih chu. An hming ka lam thin te, hming ka lam lo te pawh aniang han kah mai tur, han chhut zui mai tur hi youtube hi channel hrang hrang a awm a, mi youtube ah pawh mi tam tak an lang mai thei. Mahse youtube hran hran an lan avang khan lar an khel ni lo tih kan hriat pawimawh. An mahni a youtube neitu ten an lo hria a tikhan an dah pawimawh ve thin ni mai. Chu chu kan hriat chian hi pawimawh a. Mi fel leh mi tha hi chu a youtube channel neitu te hian kan hre kar thin. Chu chu kan hriat chian kha pawimawh viau in ka hria a. Ah ka ngaih thil ka rilru awm ka rawn sawi chhuak a nih chu. Kha ka birthday lawm chungchangah khan in zavai lawmthu ka sawi a. Ka tan mi hlu tak tak te ka nu leh pa anga ka en ka unau te anga ka en mi zilhna leh fuihna te ka mamawh reng a chuvang chuan min lo zilh cham chi a min lo fuih cham chi a awm dan tur tawng dan tur thleng min zirtir a ih zirtir ngai ka la ni a inchungah lawmthu kan sawi bawk a ni e chhang kan zuar dawn nge aw chhang lampang te. Local rawh min tih kan lut video kan off ange aw awle tiang an kal leh zel a kha pakhat chu kan hral ve leh ta hram a lawmawm khawp mai mi te khawngaihna te malsawmna te kan dawng zel a ti hian ka duh aiin ka tawng hi lo rang mah mah thin min hrethiam teh u mi in a thil tawn dan a zirin leh ama in a tawn a thil tawn ngei zirin sawi tur hi a neiin a nei lo thin a. Hei pawh ka lo tawng leh duah thin a pawi thin khawp mai tihian ka zuar dawn mek a ni aw thenin hna an thawk a ti lang ve reng reng thei ang aw hei helai hi u zira mistiri ni khu khu aw a hnung zang khan ti lang e a hmel en lawk ang u zir te chu ka ngam a hei ka insiam tur pawn ka la hauh sa nakinah aw khu eng nge i siam dawn u zir e ar in maw awle awle. Lalnuntluangi nu nui thlamuanpui u ni u khan a siam tir a nih kha. Le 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 chhang man tlawm a to ber thleng tlawm a tlawm ber thleng lawm e lei duh tan wholesale rate in a pek theih a ni. Hei hei e e khu ka naute oi hetah lo dah loh lo dah loh aw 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 i hmel ka hmu leh thei lo ka han awm rawh aw aw khu ka naute hmel tha ni ku ei sa hmel tha sin chhang kha la la pakhat kha a pu leh tir rawh le chhang kha pakhat la rawh le ka naute hmel tha ni chu ka ti lar dawn he nu hi chu maw a tet tet reng mi lar a nih chuan mahse a nuangin nakinah. Pasal a ni ang tih chu ka hlau ka hlau ang reng khawp mai. Awle hei u Zaite te min dawr dawn ang riau mai. Awle tinge kan zuar zo ta a vawiin chu ka keng tleng hrim hrim a khi khi lai hi UPC biakin Sunday school hall vel kha ania ka keng tlem hrim hrim a. Ka hralh zo ve ta rat mai mahse vawiina ka hlawh chhuah hi buhfai kan buhfai lo zo rat tawh sia buhfai lei nan han hman lawk ka tum a chan ka nei dawn lo nih vawiin chu buhfai leina tur ka nei buhfai han lei leh mai kha ngai se buh chaw kan nghei thei bik si lo a engkuah buhfai lo zo tih ka lo hre lo reng reng a ka u in tukin zingah min hrilh a zing chaw pawh kan ei lem lo a ti hian. Ih buhfai leina tur khan tuak ang kha ania buhfai a rulin ka lei dawn a a ke a bag ang chu ka lei theih loh a pawisa ka nei bik lo va hei hian kg hnih thum te a changin ka hawn thin a changin kg khat kg hnih te ka hawn thin bawk a ni aw chu chu vawiin chu hei pocket money hlawh tur ka nei dawn lo tihna a nih chu buhfai lei nan ka hman a ngai dawn tlat a ni. Chhungkaw lamah buhfai in zawh zawh zai a lo rel ve tawh si a kan tlan mawlh mawlh bawk a a buaithlak a nih hi mi hausa te angin a bag han lei vur vur na tur kan nei si lo va buaithlak a nih hi aw tihian ka zuar zawk a chhuk thla mek a bazar lampang ka pan zel a tihian. Le bye bye tur te kan bye bye ang e Annie i ka bye bye a Jenny i ka bye bye bawk a nula ruat fel i kai tih te chuan u Dadani te u Dadani hi a dam tha lo khawp mai a a pawi khawp mai ka phone call pawh a la rei thei lo a lo dam damna lo chang zel sela ka duh a chumi bakah Duati Lalthanmawi te nu Partei te nu Rinpuii te. Melody i te ah Jenny nu pawh kan bye bye tel leng a chuan u pi ela ka u te hliah hliah bik pahnih ka u pi ela leh ka u zo USA te ka bye bye a hming te te an tam mai lam tur dawn chuan lam sen vek a ni lo tlabung khua an lo thlir thin tu te inzavaiin lawmthu ka sawi bawk a. Ka channel hi milo subscribe tawh te chungah lawmthu ka sawi a milo haisak tawh te chungah lawmthu ka sawi a milo view chhuah sak hram hram tu te chungah lawmthu ka sawi bawk a milo subscribe lam awm ni pawh milo subscribe leh theuh tur ka ngen cheu a ih milo haisak leh theuh tur pawh ka ngen cheu a milo comment sak theuh ula a chhia maw tha maw kei keimah hi chuan kan pawm vek a ni nakin live thei hun te pawh a lo awm ang a comment a chhia pawh a hlu vek a comment a chhia pawh. Kan lawm vek tho ni tih kha kan sawi duh a subscriber hi sangthum kan tlin theih hi chuan nakinah live te pawh tan dawn hnai ila ka ti ve deuh a ih ka channel a hotu deuh a ka ruat te ka ruat han ti ila ka en deuh te kan rawn hming chhe ve a ti khan mahse hmalam hun a hre lo kan live thei dawn dawn lo chu ka hre lo va chu chu Pathian thu thu a ni chuan tihian bazar lampang book room chhak ka kal mek a ni tih hian aw. Sangtei dawrah kan en lawk ang Sangtei a hmel kan ti lang lawk teh ang mahni zanah eh comment na pakhatah Sangtei kha min lo biak teh hmel tha ka ti lo ti tun awm a chu chu ka fiam dawn a ni lo en lawk ang aw kan prank lawk dawn. Prank han ti la prank pawh a ni lo a prank an ti ve leh ringawt chu a an hrilh hre lawk dawn a nih chu. Sangte hi mi fel tak mai nutling tak mai a ni a nu leh pa te a chhungte enkawl vek a ni awle tunah hian hei Sangte te dawrah khan lut a Sangte Hrangi mahnia comment na Sangte kha hmeltha ka timlo biak teh an lo tia hei. Zuar zo daih tawh aw hei Sangtei hei dawr a thawk a aw hmel a hming lang hmel tha rap tha ui a nia lawm le aw i hmel tha lutuk en te lang eng tak a phone camera hi tha a nih hi mahnia comment na ih Sangtei in tih kha lo biak tu hmel tha ka ti an lo tia a chu chu a lawmawm lampang ni kan hrilh ve hrim hrim che a nih chu chuan chuan engtin nge bawhzui dawn em. I kal thei tawh em? I kal thei tawh em a ti. Thingpui mi khilai dawn em? Thingpui kan la siam lo. A la ti zui. Momo order kan nei kan siam lawk dawn. A la a la tak fiam thum em kha. Nia hei Sangtei hi mipa lampang hi ngaihtuah vak lo a nu leh pa enkawl tu ni ve a buai ve khawp mai mi rilru puitling tak mai a ni a. Ti khan sawi dawn ni chu. Awle ti khan chhuak leh dawn nge aw. Le i sok hmel tum chang il lung ka thinlai kham tu leng tlei ti le thlir tu te kan duh tawk dawn a zoval pialtu special channel atangin vawiin hum hman nuam vek ula dam la hriselna dam la hriselna lo nei zel ang che u. Awle bye bye theihnghilh pakhat ka nei leh a pi nge nu nih nge nula nih ka hrelo ke zuali tih kha ih kan bye bye leh bawk a ti hian chhang zawrhna hmun ka thleng dawn tawh bazar lai a ni e khai e khai hei bazar rin pho pawh an awm e ka tawpna kan siam vut tawh ania pawi thin mang e aw ke zuali tih te kha an bye bye leh a nih chu ka tana mi hlu tak tak te mi tha tak te inchungah lawmthu ka sawi a engzawh vai hun hman nuam leh nawn awn awn ula.